man lai hian pahuai sen tak mai le pamak sak tak mai Lengkawia an ti hi oma alo wawa thanga kam thina nikhat chu thangmak danglam taka kama alang lo theyang ber le mi hriat lo theyang ber turin asiama athangka ma zo fel chau tia chuan phungpui nu lo kala Lengkawia thil ti chu a muin makati le a Lengkawia kha engti na nge ni ngai atia ani Lengkawia chuan thangmak ani hi ati maya ani le engo na ta nei siam nge ti na han zot zuya Lengkawia chuan arema piang o nan ti na changa phungpui nu chuan Lengkawia thangkam chu a clear vong vonga hano chin vel chu chak tlat maya Lengkawia ne na chuan arema piang o na turani chuan kalau ok chinang chu ati a Lengkawia chuan mai maya khoi pok khoi reng reng su ati tamaya ma se phungpui nu chuan chu thanga hano chin chu chak riaw niang chu Lengkawia chu adila ka kuzung tang hi kalau ok china nge ati a Lengkawia chuan a phal lova ani le ka ke in kalau ok china nge ati le a Lengkawia chuan a phal le chuang lova phungpui nu chuan chu thanga hano nge chu a chak tlat ni turani ani le ka ngongin kalau ok nge ati le a Lengkawia chuan a phal chuang si lo atopa chuan engine mo amol ni turni ani abiling a balangin kalau ok nge ati le a chuti tak maya chak vorna na chu I ok ta pawaniang chu ati a o tirta phungpui nu chu thangwala chuan a imphi ok ta a atira chuan nawak heklo phungpui nu chuan nuam ti om takin Lengkawia chu amil chawa ama ero chu alo ok reidewa a hren na lai chu ana tial tiala chuti lai chuan Lengkawia chuan tal tum tur thing a sata a sui tamaya phungpui nu ngai thalo chuan kha Lengkawia nga ta ngei ti na zota Lengkawia la chuan nei fa karil boma ati san le maya alo rei tak deuh nuwa chuan phungpui nu chu amang angril ruta hle maya atok to e Lengkawia mi phel to ro ati thina Lengkawia chuan angai sak du hau lo maya asui pa ngai chuan a tal tum chu asui tlat maya phungpui nu chu amang ang ta hle maya khaile Lengkawia min han phel thuai te ka ho dunia ati po in ichak em khaila kham lawang ati tlat maya atal tum sui lai chu azo nuwa chuan phungpui nu chu pan pheya engdang soi set lovin a volume ta der maya arwang chu lui kama nuk thla aril chu luya chuan asuta hau maya chutia phungri la suk lai chuan phungrual khat hin lo kala Lengkawia engril ngei suk anon tia ara ril ti na lo changa phung chuan an oi lo hle a ara ril rual la vatrial din den an tia angkal le tamaya chumi omzia chu arila nilawang atrial e mai an ti na ngani phungril chu asein atrial de urwana asu zo thei lok lova nakin dewa chuan phungdang hin lo kal le a Lengkawia engril ngei suk anon ti ve le a uyaril ti na lo changa phung chuan an oi lo hle maya uyaril a rual vatrial din den an ti a an kal ve le maya rilote a phung rual dang hin lo kal ve le a Lengkawia engril ngei suk anon ti ve le a kela ril ti na lo chang le maya phung chuan an oi lo hle maya kela ril a rual vatrial din den an ti a Lengkawia chu an thlir vunga angkal le tamaya reivak lo nuwa phung rual dang hin lo kal le a Lengkawia engril ngei suk anon ti ve le a Lengkawia chuan vokaril ti na chang let ve le maya phung chuan an oi lova vokaril a rual vatrial din den an ti ve le a angkal ve le tamaya Lengkawia phungril suk na la ya chuan akha tokin phung ho chu non kal seka Lengkawia chu engril nge suk anon zot zia Lengkawia chuan ol sam takin adu du ri la phuwa chopa lo chang ve mai thina
nakina chuan phung rual dang hi Lengkawia bula chuan rongkal ve le ta a Lengkawi engril ngei suk anon tia buyaril ti na lo changa chu vele buyaril chu damna an tia an thiante ho chu an au khom ta chiama buiril chu phung ho sadu zong tak mai ani wangin phung ho chun local khoma Lengkawia phung ril suk lai chu anon chu pui ta chiama an tamme ma wangin Lengkawia chuan a hne talova an chu sakta a phung ho chuan an thian nu ril chu buyari le moti in anin chu a karlova an eizo ta veka Lengkawia chu a thin rim hle maya phubala ka du ta a vai zaku nga lona a lera tangin a kora hi veka vokria kina lei chuak le veka ni chuan thingkunga chuan a lon ta a phung ho chu ma ni thian te ri le ye ti na au ta chiama Lengkawia au chu an hria a chu ngai thla chiang te u Lengkawia chuan enge soi an tia Lengkawia la chuan ma ni thian te ri le ye a han ti le chiama Lengkawia thu soi chu an han hriat nak chuan an thin ur ta hle maya e khai ni china kan thil ei kha buiri lo zo lo ni love kan thian nu ri la lo ni zok ngei chu ho u kan sari lei kha luak chuak le vekila isiam pum leng u an tia an han in kom luaka an phung ri lei chu an thiam to ka tha in an han rem khom le a amero chu an siam pum lei thei lova phung pui nu chu an chan chuak zo ta lo ni thin rim takin an in ron khoma ho u Lengkawia khai velang u an tia om na lam chu an pan ta a Lengkawia om na hmun an va thlen chuan Lengkawia chu vai zakung le ra chuan a lo thu wanga ma ni thian te ri le ye ti in phung ho chu nui so a phung ho chuan man tumin Lengkawia lon na thingkunga chuan lon ve an tuma ma sela Lengkawia akora lo hi nal veka wangin an lon theilova a lon sang ve thei deuh te po chu an tlak na asang ting ani mai nakina chuan Lengkawia lon na thingkung chu ki an tum ta a ho u ikit mayang u kan lon ve thei si lova an tia an zinga ho tu deuh ber chuan hreipui la turin mi atir ta a chu ami tir chuan pani lo chuan ka ngam lo alo ti tlat maya ani le pani in hreipui chu valaru an han ti le a pathum lo chuan kan ngam lo an lo ti le khera ani le pathum in hreipui chu valaro u an ti le a pali lo chuan kan ngam lo an ti le tamau maya chu tiang zel chuan an ti zela som lo chuan kan ngam lo an ti ta zela atopa chuan an vaya hreipui valak mai chu an rel ta a hreipui la tura som an kaldon chuan pani chau an chuang to a chung pani chuang a hmun ngak tu turan ti te chu pakhat bengong ani a pakhat tong thei lo ani thunga ti chuan ami pa ngai som te chu hreipui la tur chuan ang kal ta a an kal liam hlot tia chuan Lengkawia chu thinglera tang chuan aron tol thlapar para a hmun thu pani te chu in sual tir nek maya atopa chuan pakhat jok lei chu a po do saka pakhat jok chu leia bar boka ti chuan a kal san ta a hreipui la tura kalten lo kir le chuan thingler lam an ena Lengkawia chu an hmuta der lo maya a hmun thu tura an da an thian te hena chuan khoya nge Lengkawia kal an han ti a an ni chuan chang tha mumal thei hek lo lelo lama an tirngota zo chian tlak an ni to si lo ti chuan Lengkawia zong tur chuan an chuak ta a hniak chu an chuya a kalna piang an chui koi zela atopa chuan bui kwa an chui lut ta a chu bui ko chunga chuan Lengkawia chu chingal le sa umte la khui le aman ro dang te ne na lo lut chu ni in hniak lu na ni wangin phungpui nu pakhat chuan ka konga hian hrui min hling ula a kwa hian ka zulu tanga hrui hi a chet det chuan rang takin min pot chuak don nia ati a thian te chuan ole an ti ve maya ti chuan bui kwa chuan a zuk lu ta Lengkawia chuan a la khui ken chuan
phung mai chu lo hiat vak maya chingal le sa umalo hnoya chu phung chuan thi pati em a ana boxi a man mo takina chuak le ta lengkawia kut lo thlak chu anan ena a mai chu in rin sung maya e khai lengkawia chuan ha awahan nga te reng em in se lama chuan chawmi ani lo ani hi an tia a hliam hnu ma te chun han hnima e lengkawia se na chu ala rei lo te reng nen awi vut vut to ni hi ten ti thul chu mi hnuah chuan an zinga huai sen berin keimang ka zuklu chilange atia a zuklut vele ta a lengkawia chuan khuang le dar a ring theiang berin alo vuak khuma puk korong khok rum rum khopin a beng chenga alu chil tu phung po chu rang takin a tlan chuak le ngala a thian te hne na chuan tlang chi meri rum rum ang main a thom a beng cheng ani ti thu a hril ta hloma chu ta tang chuan lengkawia chu thil chi hrang hrang thiam le thil ti thei tak ni nan hria a an hlau ta hle maya an tlan dar ta vek ani chu mi hnu loka chuan lengkawia chu lo chuaka zalen takin a tei hoi le thei ta ani